Awle, vawiin hi April ni 17 sanghnih 26 a ni a, mipui au a lo ngaithla leh ang. Max hi a tirah ti tha ngam an awm vak lo kha a ni a, a ti ngam ten a taka an chhawr zia han hriatpui meuh chuan tih loh kan hlau ta vek niin a lang a, Synod phei chuan an hnuaia kohhran hial te pawh Max tihna nei lo chhungkaw harsa zual te tihsak turin a ngen hial ta a ni. Mizoram UPC pawhin an kohhran hnuaia hnathawk zawng zawng te phei chu compulsory-a inziak lut vek turin an ti hial a ni. Heti taka health care tha ni si, Congress party lamin an la sawi hnawm duh fo mai hi chu an Mizo puite hi min va hmangaih lo em em ka ti. Mipui thatna tur hi chu an fak thei lo pawhin ngawi ngam mai se. Chutih rualin he mask tha zet mai hi sorkar thawhpui private hospital lam hian an hlawkpui ber dawn em ni aw a tih theih deuh ka ring sual a nih chuan min lo ngaidam sela. Damdawiin lam hian leiba awm miah lova damlo enkawlna senso hi an hmuh char char thei avang hian anmahni pan tawh dek dek hi chu damdawi chu a admit kher lova in lama inenkawl zui tura hawn tir mai tur awm chi te pawh admit an awlsam deuh niin a lang lo chik ve mai mai teh u. Chuvangin zpm max hi chu a tha rih hle a, sawi hnawm lova inziah luh vekna tlak chu ni ngeiin a lang. Congress party mi leh sa te pawh in party hotu ten sawi chhe mah se inziak lut ve theuh teh u. Ramveitu SR. Editor, Zoram mipui au aw. Ka pu, ka thu han thawn hi Zoram mipui tan min lo chhiar chhuah sak turin ka ngen a che. Ka vei em em, a tawi thei ang berin ka nau chhuahpui ang aw. Tun budget session neih zawh tak atanga Bawngkawn Brigade Field chungchanga ka hmuh chhuah mnf leh Congress party hruaitute nihna dik tak nia ka hriat dan te chu pakhatna Thil sawi mam thiam, tihfel thiam lo hruaitute an ni. Pahnihna, Dawta mi tih hmingchhiat thiam, sorkar thil tih that lawmpui thei lote an ni. Mnf ten Lengpui ram sipai hnena hralh chungchangah pawh a pawimawh ber lai. Dan lova ram hralh chungchang chu an ngaipawimawh miah lo mnf te hian. Palina, An ngaimawh ber chu ram hralhtute kut atang hian zpm hotuten a man tang ei vein an ring a, helai thuah hian Congress hotute leh mnf hruaitute an buai em em a, thluaka sum lut an ni tih chu a dik hle. Hetiang hian kan ram hi kum 40 dawn min lo hruai tawh a, Zoram leh Aizawl khawpui AMC hruaitu atan hian an tlak lo a ni tih hi Aizawl mipuite hian in lo hriat ka duh em em a ni. Neutral SR Chhingchhipa Tuikum Bial. Pu Editor, Zoram mipui au aw 20 19 na ah David Sailovin zpm thalai ten Brigade Field en dikna ah ruling ni chunga opposition role an play nia an puh chungchang kha a hre fuh lo deuh a ni. Aizawl Municipal Council a ruling lai chu mnf an ni a, opposition chu zpm an ni e. An hun laia AMC project lian an kut a awm Brigade Field cheng nuai zanga chuang man contractor 60 chuangin an thawh leh a sum hi a inmil lo a ni tih AMC a opposition lam zpm thalaiin enfiahin opposition role an rawn play mai zawk a ni. Chumi hlau chuan AMC a ruling mek mnf ho chu insawifiah tumin an hmanhlel mai zawk a, AMC opposition zpm kha AMC ruling mnf te khan an cho chhuak zawk a ni lo maw? An en ho hun thu ah chuan mnf game play tenawm an lo lang leh ngam si lo tih tura ramhlui zia politics tenawm lutuk game khelh kha a tenawm zia mipuiin an hai lo a hrim hrimin bill lak vek tawh leh security deposit pawh lak vek tawh ni mah se a hna kha that miau loh chuan pek fel vek pawhin a hna tha lo thei tho. Induhsakna hleihluak a awm vang pawhin a bill Security deposit thlengin a pek vek theih. A hna kha tha ta viau tihna kawk lo hrim hrim. Tin, zpm thalai President hi zpm chuan an sit ve hauh lovang. Baal hmaa la ṭhingṭhi ve ngai lo ni tlat. Baal hmaa la ṭhingṭhi lo mi ṭha mnf thalai hruaitu zingah pawh an tam dawn nen. Baal hmaa ṭhingṭhi rap rap tawhte hruaina hnuaiah hian khawi dikna mah hi Zoram tan a nau chhuahpui lovang. Baal hma la ṭhingṭhi ve lo mi ṭha te kian dawl zawk se. Heng mite hi chawl ngam se Pu Editor i ti ve viau lo maw? Hriatpui pa. Zoram mipui zawng zawng ti lawm kim vek thei party, sorkar emaw mimal pawh tumah an awm dawn lo. Krista chauh lo chu tumah dang min ti lawm an awm lo tih hla ang deuh kha a ni e. Hetiang hi ni mah se, ei ru lo tura intiam ngam leh an intiam ang ngeia ei ru lo sorkar hi mitin te mamawh a ni a. Hei hi Zoram hnuk pawimawh ber number one a ni e. Hetah hian kan hlawhtlin chuan a bul tan that chu a chanve zo an tih ang kha a thleng dik phawt dawn a, a thleng dik tan reng a nih hi. Hmasawnna dang neuh neuh chu a pek belh ang cheu tih ang khan a rawn inkah puk chaw ve zel tawh dawn a ni. Dawh theih leh nghah pei erawh a ngai ang. Rom khawpui pawh kha nikhat thil thuah an din a ni lo an tih kha. Kan ram natna thuk tak pawh hi term khata dam thei tur a ni dawnin a lang lo ve. Lalram nghak a. Pu Editor chibai le. Lalna leh thuneihna changa kum 22 leh kum 70 lai lo inchhek ar bawm tawh Congress leh mnf hote ngaihtuahna hi han chhut hian an aa zo ta ni berin a lang. Zpm sorkar hmalakna tha lutuk tak mai Max meuh pawh hi Congress party chuan scam ah an ngai a, mnf ho pawhin hlawhchhamna an ngai tlat zuk nia. Ral ri rei mai party pahnihte hi chuan vur pawh hi a dum a ni an tih duh hun a thleng tep tawh mai awm e. Laltuaia. Zofate Jerusalem Aizawl khawpui enkawltu tur AMC thlan hun kan hnaih sawt hle mai a, ngaihtuah chian a ngai khawp mai. Min enkawl thintu hmasa te khan kan lung an dum vak lo niin a lang a, chuvangin nasa taka tan laiin sumpai leh ther hlova hruai kawi theihin i awm lo ang u. Kan sorkar hmalakna tluang taka a kal theih nan an thurualpui ngei tur kalphung thar AMC ngei siam ang u. Tichuan Pathian Lalram a lo thlen kan beisei tlat dawn nia. Kulikawn pa. Zpm ten Bawngkawn field chu cheng nuai zanga pali chuang senga hmalakna ah chuan an hna tha lo an ti a, Pu Robert Romawia Rawitea'n nuai zanga pali chuang senna ah hian thil dik lo a awm lo a tha a rawn ti ve thung a, chuvang chuan zpm ten a hmuna en ho an rawt a, en ho ni atan Pu Robert Romawia Rawitea'n ni 13 thlali 2026 zing dar sarih atanga Dar sarih leh minute 45 inkar a rawt a, zpm ten endik hun chhunga rei lo tiin engineer te nen, journalist te leh khawtlang hruaitu te nen endik an duh si avangin tlai dar hnihah hun thawl tak hnuaia en ho an rawt a. Pu Robert Romawia Rawite-a chuan zpm lam rawtna a ngawihsan veng veng hnuah ama rawtna hmasa zing dar sarih tanga Minute 45 chhung a rawn ti thar leh a, a hma zan Sunday inkhawm hun lai zan dar sarih leh chanve velah message in zpm te a hrilh leh a, zpm te duh dan anga engineer te nena en dik chu a ngam ngang lo a ni ang. Subject issue dai vat nan Saski sum labs a sawi kual vel reng mai. Chuti chung chuan Saski sumba tam zia a sawi uar tho bawk si a, free thinker nia ngaihtuah chian chuan Pu Robert Romawia Rawite-a hi a nuihzatthlak deuh thin chu a nih hi. Engineer te nen en dik a nih meuh chuan a hna that tawk lohna leh dik tawk lova thawh a lo tam hle a, mipui sum atanga cheng nuai zanga pali chuang hman ralna atan chuan a theu neu deuh chu a ni e. Mister Free Thinker Lurtea. Pu Editor, Zoram mipui au aw, chibai tha ber ka buk a che. Hun rei tak thu ka rawn thawh ve thei lo va, mahse ngaihthlak lam erawh ka hmaih ngai lo. Thu thawhtute thu leh hla a ngaihnawmin a bengvar thlak thin hle. Thu tlem ka han thawh ve leh teh ang aw, rem i tih chuan min lo chhiar chhuah sak ve leh dawn nia. Pu Joshua Kapmawia khan Pathian atanga hriattirna dawn atangin MPCC leh mnf te hi an term a tawp tawh, an Bhavan leh hnam run hi rauhsan tawh rawh se ti a, kei ka chhut ve na atang chuan MPCC hian an policy remna leh muanna an ti hlawhtling tawh a, policy dang an nei tawh lo va, NLUP an hlawhtlinpui bawk si lo va, policy tur an nei tawh lo tih AMC inthlan tura an au hla atang pawhin a hriat a, zawlnei nih kher leh Pathian thu ni kher lem lo pawh hian an term hi a tawp tawh tih hi a hriat a ni. Mnf pawh hi an policy independent a hlawhchham tawh a, state ah min luhpui a, chumi zarah kum 70 lai kan sawrkar tir a, an sawrkar chhungin an policy Switzerland of the East te, MEP te, Mau te, ei leh bara intodelh te, kawtkaia sawhthing cheng sawma lei te, Aizawl traffic zam awm lohna te, chakai farm te, tel hawng te, ACDP te, health care te a tam mai. Chuvang chuan an term a tawp tawh nih loh chuan heng te hi hlawhtling a mual chu awm ve awm. AMC ah 2015 atanga free wifi an manifesto ni tawh. Tun 2026 AMC inthlan manifesto a la dah ngai. A hlawhtlinna pakhat mah hmuh tur la awm si lo atang pawh hian an term hi a tawp tawh tih loh theih a ni lo. Chuvangin tuna term la hmang tan chauh zpm hian an policy an la tih hlawhtlin chhoh mek zel avang hian IMC inthlan lawm turah pawh hian Aizawl mipuite hian sorkar an siam ngei theih nan i vote vek ang u. Party pahnih term tawp tawh 2G ai chuan Policy ti hlawhtling chho mek zpm 5G ngei hi uat tinah hian kan thlang tling vek dawn lawm ni tih hi ka han aupui ve e. Parema. Pu Editor, Mizoram politics kal velah hian keini pawn lam atanga lo thlir tu ten political party thenkhat te chet dan kan hmuh hian kan ngaihdan te kan sawi ve lo thei lova, thenkhat ten zpm lutuk leh party dang sawisel hrim hrim anga min ngai tawk an awm bawk. Mnf leh Congress te hian an hun kal tawhah khan mipui lawmhlawhin ram tan tha takin lo thawk thin ni se hetiang hi a thleng lovang. Mahse, ram hmangaihna tak tak tel lova mahni hmasialna ringawt leh thluaka sum lut ngaihtuahna hmangtute chet dan han hmuh thin hian mipui tam ber ngaihdan sawi lang lem lo te hian vote hmangin huaisen takin sorkar tha zawk an siam mek chu a nih si hi. Kan rama political party te kalphung hi ram buai hma atanga sawi tur tam tak nei leh hmu pha kan ni ve tho mai. Tuna mla thenkhat te ai hian kan chiang zawk mai thei asin. Kum sangha zakua 66 ram buaiah khan high school kan kal ve hman tawh a, a boruak kal vel dan hi chu kan hai lo khawp mai. Ram buai vangin school kal mumal thei lovin kan awm ta a, ei leh bar zawnna, chiseh lamna pawh Manipur, Lamka lamah ke ngata phur a ngai ta. Thingtlangah damdawi zuara drugs license nei kan ni ve a, ka u tlangval ve tawh hian Manipur-ah Nghawngkawl leh bawm rangin damdawi khawtlang mamawh kan zawrh ve tur a va phur ta a, kan sum neih zawng zawngin a va lei a, khua a lo thleng tep tihah mnf volunteer hotuten khaw thenawmah pawisa cheng khat pawh pe miah lovin an han chhuhsak vek ringawt mai kha chu rilru hi a hriam duh ve khawp mai. Tin, thu dang, ni 11 thlali 2026 a Pamra hruaitute Zonetin an kawm khan zawhna thenkhat an chhanna kha vawiin thlenga mnf ten dawt leh thubelchian dawl lo hmanga mipui min lo hruai thin dan kha a chiang viau mai a, ram hruaina hi an kuta dah ngam chi a ni lo tih hi rilru a awm thar leh thin alawm. Underground hote ramhnuai atanga thlem chu an nih dan thenkhat an sawi te kha mak tak a ni. Pakhatna, In leh lo hmun tha in nei ang. Nangnin in neih hma chuan hotuten kan nei hmasa bik lovang. Pahnihna, Airbus thlawhna in khawvel fanpui in ni ang. Pathumna, Sum kan control vek dawn avangin loan tha mi a pung awm lo pek in ni ang. Palina, In bula thut ringawt pawh min an chak ang. Pangana, Tute mah rethei bik in awm lovang. In thawh tawk ang zel ngaihtuah sak in ni ang tih te leh a dang pawh mak tak tak a awm. Mahse heng te hi a thleng lem lo niin an sawi. Tin, Bawngkawn Brigade Field hnathawh tha lo mnf leh zpm thalai te en ho tur thu a inhnialna awm chungchangah khan ram buai lai ang mai khan buaina thleng thei lakah fimkhur thiam hi a tul hle a ni tih hi min hriat thar tir ta khawp mai. Field en tur mi tlemte kal tur anga sawi a nih laiin mnf thalai mipa zawng zawng kal tura lo inpun ruk hi zahthlak tak a ni. Incho tawk ve ve kal ni ta se ram mualphona pawh a thleng lovang tih sawi harsa tak a ni. Hetianga inhnial buai leh tharum thawh tawn mai theihna boruak awm theiah hian zpm thalaite an fimkhur hle a tul. Sorkarna neitu an ni tih an inhre tlat tur a ni. Buaina a awm chuan India ram leh khawvel ram hrang hrangte min hmuh a, Zofate mualpho taka lantir theihna tur a ni tih hria a, fimkhur taka kal hi ka thucha a ni ve tlat. Hei hi ka rawn tlangau pui ve leh chhan tak pawh a ni e. Bai, Maruati pa. A ngaihnawm thin hle mai. Awle, khati zawng kha tun tum atana kan ngaihthlak theih chu a lo ni leh ta a, tlai lamah tihchhuah leh kan tum dawn nia.